Hello, chante u in lo dam tlangem tun lai kan shileng zat thi zong ti ro u anin om to khop mai in veng lama te total lockdown te an ti ve em o ke ni lampang chu an strict khop mai van doi awang in he shi hi kai thema ila film khurt luk om chang lawa eng po ni se I film khurt lang ze lang u tuna chuan thon thu ngai thle tan to ang le beidon na ro ma chak na thar chu ziak tu lal nun moya kei hi lal nun moya ni in kum sang ni zulai ni nga khan kalo pianga kan u naw hi pali ni in mi pa pathum le me chia pakhat kan nia kei hi upaber dot tu ni in kan chung ko hi chimlam kho pakhat cheng kan ni a khoming chu ziak lo mai ta ila ti chuan hun le ni te loral zelin kum sang ni sompanga kan lo chong kai vela terang mai ni ma sela hemi kum atang hian kanuna danglam na na satak alo thleng don ti reng ka hre lo ti chuan kan chung kwa a hlim taka kan omlai chuan kanu nute chu abok tatlat mai ti chuan damdoi in lama te kalin lunglei pantur ten min tile boka ti chuan lunglei lama te kalin kanu nute po chu entirin eng har sat nama omlo chuan kan kholam chu kan pan vele ta a ma se thlani vel aliam nu chuan kanu nute na chu aswal tatlat mai ti chuan eng po ni se ti in aizol lam kan panpui le ta a aizol kan thlen chuan te srang srang te ti in kan han cham vele taroi meya ke po ka kai zatha zai alo ngai bok den chinga venga kapu te ina chuan in ngatin ke po chu kanu result nga pa chuan ka kai za chu kan zai tir ve boka ti chuan damdoi in lamin ho phot ula result chu kan lo hrilang cheu anti awangin tlai khonu a chuan kan kholam chu kan pan le ta a chutia kanu zia dewa kan hriat lai chuan tlai khat kaleng chu ka chung ten min lo ko hotlat mai chutia in ka thlen chuan sitting room lama chuan lo thu thapin kanu result chu an lo hre to chu ni in chutia kanu result an han soi miau chuan ke no pangte e ti lo chuan karil runa le lau thong chu ka sapu pup mai kanu chu kan sar nge alo ne si ti chuan tlai cho te ein kar le lama aizol pan tur chuan kanu chu a in bot sei ta a ke po chu kapa chuan ikal ve don nia in siam ve ro ati awang chuan ka in siam ve ta a ti chuan kanu le a u le kapa te nen chuan aizol lampan chuan kan kal le ta a ti chuan angaya bok chuan in ngatin boipui tur zong zong kan boipui nu chuan kanu po chemotherapy la tur chuan zema bo cancer hospital lam chu kan pan pui ta ti chuan therapy te po thatta kala in atak sa chaw te po azia de nu chuan kan kholam chu kan pan pui le ta a chutiang reng reng a thlani thlathum vel hun kan man lai chuan tlai khat chu kanu in chung kwa kan boi tlat lo ho ro ti in min lo phona manmo taka ho in ka thlen chuan kanu le pa chu an lo in how mek a ke chuan ngoi ringin kalo ena cho eyang ti in kanau te ne na chuan choi siam tur chuan ka han hrila ti chuan choi lai chuan kanu bula chuan ka thutlata achan po engdong wang ani lo kapa arui wang ani ti chuan choina chuan kapa te chu in hnia le in kanu cancer na na vei mek le taksa chaklo tak chu arui lungpom wang chuan ku ta thlak tatlat meile kathin rim in sum thailo le ru na boxi chu tho thutin kapa in kanu ben le atum lai tak chu akuta manin karek bet tatlata kan boy chun zom chu ani tamai ka u naw ten min lo thel lo se ka thla hau lawang ti chuan then om khoweng ten lo hria in an lo tlang khom hlama chumit lai nge atang chuan kanu le ka u naw te nen chuan no chua in kanom ta
ti chuan kanu te nen chuan a u te omna khwa chupanin a u te ina chuan kan om ta a ma se kanu hi tumru le lulul mi ani awang in kanu fa hawa in dan chu athlang tatlat mai ti chuan kan nu fa chuan 7 day ho biak in lui chu lua in kan kho saven no a kan upa ber hian autorickshaw khalin ei lo ve thina kein ni tin arem rema in lo ve in kanau che in rora chui in ei lo ve thin boka ti chuan kan no pang berle kan nu te u nau zinga aman ber ten chuna chuan kanu chu anom pui mai thin ti chuan hun kal zelin kanu po zialam apan ve mek zela nima sela nu mangai na chuan afa te ha taka kan om phal lowin kan sar nat na vei chungin kar tin kar topa mi chome khar chhongin a in pho ve thina ti chuan hun liam zelin tilo tura kan ti na sat po chuan atilui zel mai sia inrin zing khat a in pho chu a che swal tatlat mai azung tur atlua a khel ru a so tliak chu lo ni in ti chuan manmo takin aizol lam kan pan pui le ta a ti chuan aizol te kan thlen nu chuan kanu po sai ngal ni in tlakhat vel kan om nu chuan bai sui chungin damdoi in chu a chwa san ve le theita chutia mani kholam kan pan le nu chuan kanu chu a chautel tel mai si ma se azia vele mai thin boka chutia pa tel lawa kanu ho chawa hun kan man lai chuan kumte lo liam ve zelin kumsang ni sompriat po kan lo thleng vele tareng mai kumtir lama chuan kanu chu la har thaviau ma se akhel ru tlia chan kha akan sara alo trai dar na satlu tuk to wanga aru lo khoi to chuni in ti chuan sang ni sompriat zun thlatop lam atang chuan biak thei po ni to lovin damdoi in khuma chuan amutareng mai chutia mani po a zun le ek po thiar thei lo le chet po che thei lowa kanu a om chuan kan riru anna hle mai kapa dem na li rin ka khat chuti anhekin kanu bar som em lain nupui dang alo nei phian seng le ngala ti chuan zulai thla chuangka in zulai nili tlaya chuan kanu po hartiu to in ho angen tatlat mai lo thei loin kan ho puita in kan thlenga kan han mut fel chu kan kaushan upa hne na hian milhlan mai ro kakal ahun ati meu chuan trapzoi soi chungin a omna ata chu kakal son taya ti chuan zana chuan YLA member tlom ngai ten min puita a zana chuan kanu bula chuan ka thian pa nen chuan kan thurenga amutui em le ngal zinglam dar ni le milsom thum pali vel ni ta in ka hria ka thian pa nen chuan kan ril ram em awang chuan thil ei lok turin kan kal son ta a midang po chu an chau tlang boka an lo mutlu fur maya chutia reilo te thil eya kan kal son nu a kan valet le chuan kanu chu ka han en chuan alo thoto lo ti ka hrethiam ngal ka bing mupa kanu chu ka aw vak boka ti chuan midang chu lo harin ka thian pa chuan pona min hroi chuakin in hnuaya min chuk puya engma ti thei ka nei talo ka chawa ka trapa ti chuan inte an sin sak zo chuan min hruai chole a kanu ruang bula chuan min thut tir ta a ti chuan dar thum le achan ve bor ni in ka hria ka taksa chawle om ngai na shelo chu kalu a hei mupa ka khomu afia lo zo ta ka har le chuan zing lo ni to in khuma kalo mureng chuni in ti chuan kanu ruang po William aneta tlangwal kum som periat vel lai ni to ma ila tor thiam a har ka fati em khovel hi athim vek ni in ka hria nu malam pan turin chakna ka vanei lo em nu tia ko tur ka nei talo hele hi chatuan ramatling lo lunga ya tra na animo lalpa lomna ten mual an liam ta e hlimna pa ra chuai min mangai sia ka ngai tua in kanu ngai lai reng ka ba ngai lo kum tampo liam zel po ni se ngilni ka nei ngai to lowang
ke ni u nau po kanu te u nau singa upa ber te na chuan kan om ve ta roya ti chuan hun te lo her zelin ke ni u nau po theiang tok tokin na te thokin kanu te u nau singa upa ber dot tu hi pasal then ve tho ani awangin kalo om puyang chau u min ti a ama howin kanom ta a ti chuan world cup phun lai te ni boka ke po chu ka thian te chuan min om pui ranga world cup te kan entlanga kalung le na te pon zialam pan ve zelin ngai ka o vele ta dewa ti chuan world cup te po chu pa ngai tewa en ve in zan khat chu in khel kan en na ina chuan meichia pakhathi local ve in chu meichia chu mingi ni in kamit alata ema ti chuan a number te dilin kanin be chho ta zelani mingi po chuan kathil lo tor to zong song te chu min hria thiam pui ema min ti hlim atum reng thin ti chuan kanin ngaina in kanin kom tamtel tela atopa chuan kan lo in ngai zong te nge a ti chuan ke po chu kan chung ko tan ti in thei to pin na te thokin mystery te zui ve in ni tin hun ka mang ve a kapa zo du tak awangin zu in that lo sia te ka hria a voi khat po zu in tum chin na ka nei ngai lo shima ka du bok hek lo nupui fanau te ka nei ve huna chuan ke anga nun re theile fasha takin ka om tir ve lawang ti in thei top chwa in na ka thok mop mai thina ni kabial nu mingi po chuan min ngai sakin min duat ema ti chuan hun teliam zelin khotlanga koshana te ni na te nei chho ve zelin tuna chuan kan u nau po kanu u te ne lim takin midang puina ngai lo le ngei loin pathian sara kan om ve thei to ani ti chuan mingi nen po chuan kumni le achan ve ton lai in sui to in ti thinrim le in hial ni khat hi chu nei ve thin ma ila kan in thla thei tak chuang lowa tin mingi te ina hian kaleng tam lo boka baka apa hi astrik ve a ka ngai thin hle dar kwa le achan ve nulama chuan apa in a phone hi a hren sak mak zel thin khokhata om si in mu na hun hi kan nei tlem em bokani katlin lo na le fel lo na zong song hria a tun thlenga min mangai em tu nang katong hi kalomani ilo piang ve lawang ti hi ka valau thin em katan eng moi tak ini ka mangai lutuk che katan irin om ani phot chuan ka phat san ngai lawang che ngai thatu du tak beidon na in ne tir chung chuan khovela hian be sei tur inei lawang chuwang chuan beidon na ti beidong tu lo niang che malam thlir tlatang che atop ta ziak tu du tak itwar na se hle mai ma se mi chakle tor chel tak ivani si em ni tinin lelpan hrisel na tharpe che in malsom che ro se I mangai le du em mingi ne lim taka in nei nge theinan du sakna ka hlana cheu ole ngai nom kan ti em o kan ti ni chuan kamen lama o in safa in zan in atan chuan mangtha le fek ule